Namchom Pasalțha, Kaphleia, Bung sarina, ziak tu nga kalian pui, chiar tu silal ngai zuali. Ngopuyan hanlu chan chia tia chuan, sahnu chu alau in chun ko chek chuk maya. A aya thuk zo ka an hanlu le phei chuan, sachi shang nu chu alau phut dep dup mai chu ni in. Kaphleia te chian hawin chu til an han muzet chu an hlim kher mai. Ti chuan ro chu an han rela. An vaya kal dul chu til cha ania an shiad lo awang chuan. Pahni chuan an in chen ta a. Kaphleia le ramza wa chu kal dunin. Lalfa pao do sanga le lom sanga po chu an kal duna. In nga khom na tur bung lian zet mai atang chuan an in chen ta hloma. Lom sanga le do sanga te hian Kaphleia te ne na in hlat taka kal an du lo awang chuan. Kaphleia te kal na mual lu lama kal an ni a. Sanutar tak mu tur om thlo awang le. Sathom ri wa sha tur atam awang hian. An bei se na po asangin. Kutbenga han ho le chu an tum lo hle a. Kaphleia te chian dun kal chuak ta po chuan. An ma a. Ruam rai dap mai lo om na lam chu panin. Phim khur tak chuan an phei zela. Tok fang an kal nu chuan. An ma loka chuan korte te reute. Tui ti chip chep om na mun chu va bo in. Chulai vela chuan. Sahniak thar tak chu lo omin. Chulai korte tui lo om na achanga. Athang deuh hlek. An han kal le chuan. Si lian zet mai chu alo om reng maya. Chu si a chuan ngal bual lian tak mai po alo om nge a. Chuta an chian dun chuan an han in nui vara. Lo ting taka an hon nge an ring ani. Chulai hmuna chuan sachan na tur mun chu an han siam ngal thoya. Changte an do lai ringot po chuan. An pia loka chuan sari wa sha tur om nuk to maya. Man mo taka an siam zo nu chuan. Chut mun chu an rem takia wa. Ni chu van lai zo la chuan na fuvung to maya. Kaphleia te chian dun po. An rin ai tak chuan. An sachan chu aron chuak mai du lo hle a. An pia loka tho man sha te kha. Enga ti te re nge moni are hian re chiap ta maya. Ni po a chon nu her ta boy maya. Kaphleia te chian dun po an be dong chan hle to mai. Chutia an chian dun an chut ngoi kar lai chuan. Si mong lama chang chuan thoma ron ri chho ta khet mai le. Kaphleia te chian dun chuan be sei ni tak chuan. Thom lo chuan na lam chu an lo thlir do maya. Thom chu lo hnai zelin. A han re le wang china. Chutia thom om na lam ena silai ka in ring taka an lo om lai chuan. Si mong lama chang chuan sakhi pachal to zet mai hi. Aron lang ta dut mai le. Sakhi chu aron phim khur hle maya. Chuta lau om lo ni a shiat nu chuan. Si tui chu aron dot ta khal maya. Kaphleia hi thlang lam hoi zonga chu ani awang le. Ka rem zok ani awang chuan sakhi chu ka thluk ngei tum chuan. Asilai cheng chu han kau ta rap mai la. Ma se be sei lo tak thil alo thleng tlat mai. Sakhi ron chwa chho na lama chang chuan. A ma ai thom lian zok chu aron om le ta tlat mai le. Kaphleia po chuan sakhi ai salian. Ani ringin a thil tum chu a han chhut le ta ri a. Sakhi tan liam tur chu an chian dun chuan an thlir zui vong maya. Kaphleia chian pa chuan chu sakhi chu engwang a chian pa chuan kap lo nge ani a shathiam lo hle maya. Chutia a chian pa sakhi ka lo chan alo ngai to mek lai chuan. A ma a sakhi ron chon a chang chuan sajuk pachal zet mai le. Aki ringot bo mu nom tham awahan tling chiang em. Aki moi tak chu a chuang hle ani ti sha tak chuan. A han hoi deuh wa maya. Chutiang ram salian le moi. La mungai lo rol thar pahni te chu an meng phok sha to maya. Chuta le. Sajuk chuan tui om na lam chu aron pan le ta xiao maya. A hlau om nge om lo ti in tui chu in ngal mai lo chuan. A han hoi le ang wa. Chuta chu ngopui khok rum khop chuan. Kaphleia silai do ta chang chuan aron al chuak sen ta chuai maya.
Sazuk chu thlang lama chuan sang tak chuan zuang zokin Kaphleia te omna hmun atanga hmu phak lawa chuan a sot thlata daya Kaphleia te chuan thianpa silai ka in ring reng khan lo om ro o ti le chuk an rual ta nga la Kaphleia po chuan kalpa chuan zen chu a han so le vata Sazuk akana hmuna chuan thisen chu alo bonei noi maya aka fu ngei ti chu a chiang ta hle ani an thian don chuan Sazuk liam thak na lama chuan an liam zui ve ta nga la Kaphleia Sazuk akana atanga thanglam lam som thum vel oi bak bahai zeta lungpui lo om chuan Sazuk lum thla chu alo dang ni in athi tur chal chang chu ake lo leng fuat to maya Kaphleia te thian dunin chulai hmun an zuk thlen thlak chuan Sazuk chu a phui ui chau to a chu thil zet chuan thian dun pahni chu atilom kher mai le chuta ramza valom lutuk chu a han kuk roya a thianpa Sazuk ka thuk a han en chian chuan Sazuk ngonga chuan ngen mulu na chu alo por tur mai chuni in a thianpa chungai sang tak chuan thianpa voi khat silai elek chuak ve a I them thiamin hetiang a silian hi kap ngal thei ania chuang khop mai che hetiang em hian ani mo Sazuk ki hi alo ro pui thei ngai le a han ti vei chula Kaphleia po chuan thianpa ka van nei mai ani kha nang po ka na hmun atang kha chuan han kap ve ni ngat la chuan niak phoi mi alavina sin I ka don ni a han ti ve thuaya aruk tak chuan Kaphleia po chu hlim ve hle maya silai tel lavin sangal lian tak pahni kha alo that to thona in sangal atha ma sak jok la kha ton sabop thil mai kha ani a atum hni na la kha ngal chang laka khan anun achan khel kha ani a khami chuma asangal tha phei kha chu asa po ei theilo khan rei tak khuma boi som nga in atlubok sop reng kha ani a tuna Sazuk ka hi chu a hlim dan po adang de ozar mai ani Kaphleia te thian dun po chuan Sazuk ke ma le hnung chu ton kop ve in zon thei tur chuan an han buat saya Sazuk azwan thak na hi mun rem ani lem lo awang hian anni pahni tan chuan Sazuk pachal han lak chwa chu thil har satak ani ve a ma se rol thar thachak le an thil lak chwa durin azir em awang chuan an ti thei sha ma Sazuk chu chol chinin an thian te puntur chuan an liam zui nga la chuti mek lai chuan lalfa pa do sanga te chuak ta po chuan sakhi patuai chu lo kap ve in lalfa pa do sanga ka ani nge a hlotling in ti tak le an thian te lo lan hun mol mai chu an lo ngak hlel to hle a in thlen hlan mol mai chu an ngak hlel to ani an silai voi khat ken chuan na a chutia an hlotling ngal thei chu an hlim hle ani chutia lalfa pa do sanga le lom sanga hlim taka an lo nui bok lai chuan patling nui bal zet le in show sa thom chu an cheta thut mai le lalfa pa ten olo chhuat na lam an han hoinak chuan patling an mel en mai po in Pasalțha an ni ti siat ngoi pathum chuan an lo din hwal thai mai chu ni in an zinga pakhat an shwai tu ni nge tur chuan tu falu bok nge in han ni hloma kan ram chunga sa ron pel chu le a han ti khur maya chuti lai chuan Kaphleia te thian dun po chuan in hmu na tur an ti hmun chu an ron thleng ve che pa chutiarin lo tak maya patling nui ri le in show sa thom an han shet chuan an ding chata eng thil nge thleng ta ti in thom dim tak chuan an thian te omna lam chu an pan ta nga la chuta thing chu in phen na mang phei zelin an thian te omna chu an zuk mu thei ta be sei lo thil an zuk mu ta tlat mai mi khwal zinga ho tu pa ber mai thu soi chuan Kaphleia beng a ver ta zar mai le Kaphleia chu no pangte ma ni se ami bik ni na chu alo lang le ta tun ma boy na she phak ve lem lo ma se chu pa thil soi atang chuan engkim chu a she thiam ngal veka ha chang shal rap chung chuan nangni khwa hian zo pui Pasalțha pathum lai in lo that to amo in thil ti man chu in la mu khopang mole ka thian te chunga khan in kutmor po in le ka ni vai chuan damin ka chwa ho lawang che u a han ti cher mai le
lalfa pa do sanga le lom sang hlau lutuk chu an lo ding khur der der to maya chu mi te hola chu bal zet zet anui chung chuan an ho tu pa chuan pasal charal shat ina nau panglu hanlak chu ka she hle mai zo pui khwa chu lo ni lo ula chuan in nun na hi chu ka zwa sak tur che u hi anya ma se so khomi te in ni awangin she hle ma ila in lu kan lak mai angai don ani hi in lainat om hle mai kha kan ram chunga sa te in lo thatle ngal helai ram hi kan ron tlo kha to riawa ron tlo zin le deu angai don ani hi in thi na hian milu tam tak kan lak thei pha don zunia ti pa chuan a han nui le hwa hwa maya chuta a ho te pani chuan dim bak sak lo chuan rol thar pani chu an han tlo ching chirop maya do sang le lom sang hlau lutuk zu chong po chong hlei thei to lovin zun fep an lo thau that that to maya an chian te chungai to ra ravin an ma ni chan thei tur om chun an ta ma se heng pasal thakol sen tak tak le ro thap tak tak laka chang hi chuan an chian te pani ringot tang chuan be sei tur atlem hle in an she box si up mit tui tlak yang kyang chung chuan an lo ram wak ta kher kher chu poi an ti no le rum rum to a ma se thil ani tur ang ani zota ni po tlanga herliam roi to a ngopui chung po athim deuh khup to nge a Kaphleia chuan rem a han rat zunga ramza vane na chuan arwa man na chu a han shi rusar sara chuta film khur tak le mel ma te hnai thei ang ber chuan thanglama chuan a han tol le ta shiawa ramza va po tlem atol hnain mel ma te ka rem na hmuna chuan thutmun a rem fel ve ta khiau mai boka mel ma te zinga pakhat chuan heng nau panglu bo kho hi kan that ngal mai do nem ni a han tilar lara chuta an ho tu pa ber chuan wal aw lo lai de wa khan an pani khan zuk ti hlum ula an lu in ron la ngal do na nia a han ti bung hut maya do sanga de chian dun po chuan an thi ngei don an sha ta wang chuan an hmangai em an u naw te le an nu le pa te chu an lo mit thla war to maya chuta mel mazinga pakhat chuan ram shui chu a han la ang moka a chan pa hne na chuan tlan chhuate an lo tum takin han phuar ve reng te ti in shui chu aron the pheya sulai hun tak chu Kaphleia chuan che thun ani ti sha in mel mapa in a chan te hlau tak khur hluka lo ching chi te omna lama apan phei chia ti a chuan ka chian te kha in khoina ani vai chuan ilubur kha ka thlodar ngal ani mai aron ti ta cheu mai le chutia be seilo lutuka an ma ni ron vau tu swak zol pasal thaten an han she thut mai chu an meng phok shu mai hloma mel ma pakhat do sanga te omna lampan tu po chu ading ve chat mai nge a ma se pasal chara shad le ralu po lo khai hong ve to mel mazinga an shwai tu chuan chu olo chuak chu an mi man te kumrual lek ani ti chu Kaphleia o lo chuak atang chuan a she thiam datlat mai chuta mel mapa chuan naw cha hai ti le asilai le ada chu khan thar mai atum roka chuti rual chuan silai chu chunga pui chung khok rum khop chuan aron ri ta ngal chhuaya chu silai ri chu patling na tur che von chuan ron zui ngalin mel ma pakhatin silai a han lek le tur che chu chaklama tang chuan tuma kha che su in chet vai chuan in omna hmuna khan in thal ngal ani mai ti ri an chile tatlat mai le mel mazinga an shwai tu berla chu amal puye ka ani wang chuan thinrim mit meng sen room le na tuar chu alo in se ru na samaya mel ma te tan han che chun zom ngam na chi ani bik tatlat lo mi engzat nge an ni ti an shat lo awang le an shwai tu pa ber che theilawa om tak si a chuan engti khuna nge ke ni himin ron ka ve ang ti mel chuan an hoi kwa shek to maya chuti chung chuan Kaphleia po chuan asilai mu chu alo so zo le man chi a chutiang tura atira arwa man kha ani reng ani chuta Kaphleia chu a omna hmun atang chuan ron out chuak le in silai khaleya khan da thangal ro u
chuti ani lo chuan in lu kha ka kap dar ngala ni mai aron ti le ta cher maya mel mazinga an shwai tu pa chu lo in show saku kukin a hote hne na chuan tuma khan in silai khada su mei chiang khan ding zum reng ma ta che u ne phlom lu tuk mai ti in anator thinrim chu a han out train chwaya an ho tu pa thu sei chuan mel ma pa pakhat jok chu chona thar ron pele in no pangla ka tlom ni chu ni thein a shelo devani asilai a lai chu a han hum kang chia ti a chuan a ma asilai ron rik na lama tang bok chuan ngopui chung khok rong khop chuan han puak le ta chhuaya mel ma pa chu adin na hmuna tang chuan a hlom ngal top maya tu na chuan amal puya kap to lovin a chaldara tak chuan ngen mu chuan a ver ta sia maya Kaphleia chu ron au chuak le ngalin pakhat la ding hne na chuan isilai kha ida don nge I thian pa ang khan ilubur kha kan han thlo dar ve jok don a han ti le me chuan mel ma pa pol chuan rang takin asilai ken lai chu le ya chuan da ta ngala mel mazinga an shwai tu pa po chu rol thar chu mina mai lo tak ani ti chu shengalin ani po kha kaplum ngal du selang chuan a kaplum ve ngal thei ani ti chu a she chiang ta hle a dosang ate chian dun la chu an chian te pani che dan awang chuan an lo meng phok shu to maya an lom bok si cha chuak bok si an lo in sum ngar maya Kaphleia chuan silai mu a han thun zo chuan muang chang chuan aron chuak ta chama silai chu aron lek ko va pa in mel ma pa hne na chuan a ipte pui a lai da tur le silai hlat san tur chuan thu a han pe ta ngala mel ma te pani chuan thu pe tu o lo chhuana lam chu lo en ngal thuain an chan pa that tu chungun takin an lo ena rol thar pian thiam zet mai le in khai thizar mai khurna le zamna chete ma nei lo chuan asilai ko mor chuan mel ma pa chu aron tin ko va maya amit meng thi bram mai le a mel atanga thinjim mel chu rol thar te ma ni se a mel ma te tan chuan mu nuam avani lo chiang kher em mel ma pa po chuan rol thar thu pek ang chuan atol ta zul mai le mel ma pa a han tol kian rual chia chuan Kaphleia chuan silai chu a han khom ngal vata dosang ate chian dun chu silai han la tur chuan ati ngala dosang ate pani lom nu tukla chu an lo in su thlup to maya ani bokla taka Kaphleia te chian dun chu ron thleng man lo sela zong an chan chuan mai an chan po atluk kher lawang le chuta ramza wa po chu atom na hmuna tang chuan ron chuak ve in silai chu aron lek ko ve ma mai boka mel mazinga an ho tu pa jok chuan an din hmun chia zia chu sha in chung rol thar rual chu vauza mai thei chu la ringin thinrim ha chang cha rap chuan an vaule pung maya chu thil zet chu Kaphleia thinin atwar tatlat lo a chian te chunga thi na thu pe tu chunga chuan zangai na alantir thei ta bik lova rol thar thin thokle thinrim in sum zo to lo chuan ipte puye chem pui siam thachel chol chu a phor loka mel ma pa chu chatuana tan tong le ngai to lo turin alu le taksa chu asang tanol mai le mel ma pa ladam om chun erol chu Kaphleia chuan an lalpa hne na thlen tha a sha ta wang chuan dosang ate chian dun phuarnan a ashui ron lak mang chuan ama an han hnung khir ta zoka Kaphleia hian mel ma te thu soin an khwa Pasalçha te pathum lai kan that to a an ti lai tak kha a she thiam lo hle maya ani om ve china chuan chu tiang tu ma an om a she bok si lo a mel ma pa chu engma zot du to lem lo chuan an lalpa le upa te thutluk na tura ada ta zoka dosang ate chian dun chuan an him chiang ta ani ti an shel chuan an chian pa Kaphleia chu vakwa thlop pa in dosang a chuan chian pa kap voin hian nang hian kan pahnih nun na I chan hi mani an ron ta o chau maya Kaphleia po chuan a chian te thlaphan zia le thi teu zia a han mu khan alai nat ve hle ani Kaphleia chuan mai maya chian te kara lom thu han soya ngai hle nem keima chav han ti thei ka ni bik lo kha
in chan pa hwai sen wang liao liao ani zoke alo ti a lom thu chu an in shil mol mola ma se ramzawa ming a han lam chuan ramzawa chu alo ner sung sunga ramzawa ngai dan kha chuan an chian te chu ho sana khwa ami te vapun mai kha adu dan kha ani a ma se Kaphleian an chian te chu keima ni nge in kan chan chua kang mel ma ho chu than ngai ni chuan kan that mai tur ani ati awang chawa tun hi thleng thei chau an ni a ramzawa ngai dan ang hi chuan kaldon sela chuan an chian te chu nungdamin an hmuto don hau si lo chuti lai chuan mel ma pa chuan ama hnung khira a chian te pahnih tha sak tu rol thar Kaphleia chevel chu alo thlir renga Kaphleia chu huai sen ati in a han chevel reng reng chu a zei thar vek maya rol thar chau alani si a engtiang takin ron la thang lian takang mo i khwa le tuite chuan an la thamwan pui hle don che ani hi i mel ma ni a nang ma chon ai che chuan ke pui ma chon po thlan om jok fe ta ve ang alo ti rau rawa chuti lai chuan khwa po thim roi chu ani tamaya Kaphleia chuan mei cher tur chu a han dap khom zung zunga dosanga po chuan a chan pa chu lo pui ve vatin mei cher chu an han chikai te a an kalzel dan tur chu rel angai le tatlat mai dosanga te chian pahni la chuan hon thwai ba ngai to po an nei thei to meu lova hlauna chuan an thawa manin in thlen hlan mol mai chu an ngak hlel to a Kaphleia chuan ole chan te u ei tur nei kan nei to si lova engpo ni sila kan ril tram chha tak ma a kan hon vat angai dona sakhi hi keiman kalo ak mayanga nangnin mel ma te silai so pakhat chawin keng mai ta che u a han ti a chuta ramzawa chuan kan saka ve kha engtin nge ni ang alo ti chuan kha zong tuna chuan kan phur thei ri lawang nakina aphur tur chuan kan kal thale mai don nia alo ti a chu vele dosanga chuan engsa nge in ka a alo ti thuaya ramzawan sazuk pachal an ka thu le an chol chin hnuwa an ron tlan san tak thu alo soya dosanga te chian dun po chuan chutia sazuk pachal an chian ten an lo ka vereng ani ti an han shat chuan an hlim hle a ma se an thil ton rap thak tak chuan ala thon em awang chuan chutiang thil lom om po chu shema se hlau thon na chuan an la khat tlatani Kaphleia chuan zolbuk po ala kai ma havin milu pahni akhai hong don chu ani ta der maya chuwa chapa an kho pasalcha te thi na thuruk om chu zopui khwal chuan an sha thei pha don ta ani Kaphleia le achan te pathum ba ka an mi man pakhat nen chuan mei cher eng hnuaya chuan kholam panin man mo tak chuan an kala chuti mek lai chuan kho chung lama ve thung chuan ngur sangi chu afapa teram chuak an lo hon har em awang chuan thutpo thu hlei thei to lovin lo phi cheng to maya khwala chu athim mani roi to mai box si nen apa sang thanga bula chuan kapa taite te hian to swalan tok te hi ani mai lo mo thlaphang o ti sha tak chuan han ti a pusang thanga chuan chemte chutiang thil te chu thlengla love mi param wak te chu laklo changa om china ni nga ye ti in lo chang maya atupa te chu ngai to om tur angai lavani ma se leng len ar khwan po chuan Kaphleia le achan te lo ho mel mu tural om lova Kaphleia nu ngur sangi beidong lutuk chu Kaphleia chan te in lama chuan an lo thleng to anga a chan te in lama a toy khomwang ani lo mo ti in Kaphleia chan te in lampana chwa chu atuma ma se chung avakal tumna nu le pa te chuan Kaphleia te in chu an ron pan ve tlat mai an fa te chu rol thar chau an lani awang le chu tiang chen Pasalțha te po an ram va in an thang ngai si lawa ti in an mang ang hle maya Kaphleia pu po chu angai a thata chia bik lawa chutia an rik lai chuan chen om nu pakhat chu aron leng ve hlol maya a thil sha le mu te chu ron soin a thing fom lain a thang lok konga
rol thar rual ron kal a hmuh thu le an ni ho chuan silai po an ron put thu chu soin rol thar te ti vel dana tang chuan vau pui ngo lampan an tum ni a sha thu chu a han soya chu thil sang thangan a sha chuan angai thatlo na chu azwal hle a atupa in to swal alo to zeu to awang chuan lo thon ruk na lian tak mai chu anei ani rol thar rual chuan an pan lo top tur an pan ani ti a sha ta wang chuan eng thil emo chuan lam siam chuan lal in lam pan chuan atlan ta wanga ngur sang i chuan chu tiang mang ang taka an om laia apa sang thanga hlau thong mel putaka atlan chuak chu lo murengin a hlau thon na chuan aron bel cha le sawa chutia mang ang taka an lo rik nuai lai chuan pusang thanga po ron thleng thave le ngalin pusang thanga ron thlen rual deuh tho chuan Pasalțha somhni vel zet chu mei cher eng nen chuan an ron thleng chom ve ngal boka silai an ron put theu awang le feite nen lama an ron tho chwa awang chuan rol thar te chu din mun lau oma an om ani ti athi chiang viau ome Pasalțha somhni rual chu Kaphleia le achan te pathum zong tor chuan man mo takin vau pui ngo pui lampan chuan an tlan ta dora chutia man mo baklenga an kal lai chuan an khochul an ma ni ron ep tu mual la taka me cher pahni eng lap chu an zuk mu theya man mo tak le fim khur tak chuan an kal le ngal chara chu mei eng chuan khochung lam aron panzel awang chuan an ha dam huaya vau pui ra le lam chi a hian suak liana khomi te thlo ma a oma an ni nen hian leido ti a soi tur chu an ni chia lo nangin an tun hmalam thil wangin an in ep em maya chu wang chuan Pasalțha te pon chulai ngo pui chung chu an tlo po du ngai mi alawani chol mun thlang korwa ma chuan an ma ni muak tu te chuan an ron fin ve ta a Kaphleia te zinga mi pakhat akut nung khir chunga ron kal ve an hmu chuan tlangwal te chuan thil om zia chu an chethiam lo hle a e khai hei khoi lam mi nge ni ngai engtia in zinga ron tel ve nge ani le wal upai na ron ti chuan Kaphleia chuan a se pakai tang chuan engkim chu a soi takela chuta zo pui Pasalțha te chuan thil chen dan an han shiat meu chuan an han thum deuh ngal mama chen khat thin rim chuan ha chang an lo thial rap mai boka an ni man chu han chil zui ve ngal mai an na pa ma se mi in petole thi lau om din hmuna ding zok rol thar te po in anun an ron zwa to ani a chuti laia Pasalțha zok le pui ting zok ten mi che thei to lo khoi chuti in anin sum shama ma se mi chapole a Pasalțha ni na sherana mi chafa ani na ma chuan tlat mai le khochung lama thang that tum ran mai Pasalțha rum vunga chuan chu hun chu lo man chang kai tum ran mai chu ni in an kho Pasalțha ber le in nga na mi te en ton tur ani ti thengil chak khop chuan aron chele du tatlat mai chulai mun om de chuan Kaphleia thil ti dan vel chuma kan ti in wal upa te le tlangwal te chuan Kaphleia hne na chuan lom thu an shil mol hloma lo chi bai lop tok la bolo wal upa te phei chuan nang hi zong kan khodai ngul le in nga na in der to mai zo pui khwa hi chuan kan van lamwan pui don te lul che em ti in an fak mol reng mai ani hlimtlang taka an lo rik lai chuan Pasalțha rum vunga chu a chem pui ron vilik thau pa chuan a aya u zok te thuron po lak tum chuang lo le tu mit mei ma han ven thon po nei lem lo chuan an mi man phuar hlom om reng mai chu ron panin in show sakhur khur chung chuan nang ni nge hian ka u kha in thatani afa te fasha asiam tu chu engwang hian nge damini han om bik re ngang le ti in azak kaw meu chuan amilu lak chem chu han lek ta roi maya mel ma pa lu chu han fik mok mai chu atuma ma se chu thil ati ma che chuan an khowal upa te po in an khak that ngam lo le thil dik lo po ni se room vunga poi soi ai chuan ti angoi an lo chu chin na a chuan rol thar mi big le thil dik lo nia a sha ta chuan tlan siat ve mai tum ngai lo le
launa apian pui velawe moti mai tura mi khwai sen Kaphleia chuan I thil ti tum khatom ngal ro chuti ani lo chuan achungai ti tum ang tho kha I chunga ka ti ve ang ti ri alo chuak tatlat mai le olo chuana lama chuan an hoi rual ngal thap maya room vunga po chuan athil ti tum chu atop ve ngal chot mai boka zo pui khwa a hian athu han hial ngam le khatiang tak maya thu pe o taka han tong khum ngam an la om ngai lo awangin room vunga po thin rim mit meng sen ram chuan olo chuana lam chu a han hoi ve ngal vata Meicher ina en phak china chuan rol thar hwal sen le mi bi Kaphleia chu zamna le khurna chete ma nei lo chuan alo ding ka kha maya midang te chuan Kaphleia rol thar mai le zolbuk po la kai lovin chutia an Pasalțha chuan vor le apoi soi an hlau em ongai no be lo fashana aron khak awang chuan thin phu dep tep chuan an lo en ha hloma Kaphleia chunga chuan an Pasalțha chuan thilpoi tak a thlenti rang ti an hlavani anila taka an kho Pasalțha hian Kaphleia hwal sen zia le minamai ani lo zia chu a she chiang ve to hle a ma se room vunga hian rual u an ni na le rol thar te chu kai shwaya ho tur ani na po the hil rak khop chuan rol thar mai Kaphleian a ming aron lwalan mai dona a sha ta wang chuan a ruk chuan alo em mai kha ani a Kaphleia chuan mi che theilo ku than thlak tum chu Pasalțha hanti mi ani ngai reng em ni hanti le sia chuan Pasalțha ral shad le ke kani in ti vengat le mi chapo thin lung chu thin rim lung luat awang chuan aso ta bul chu ani bera chuta room vunga chuan Kaphleia en pa chuan nawa nang mei thai falubok hian kathil ti tuma hian engma lo soi ve tur nei lo room vunga poi soi chu thi na ani asin ti le silai cheng han kaurap chung chuan Kaphleia chu aron tin tamaya chu vele lalfa pa do sang ale achan te chu anron awral ve ngal thot maya room vunga lama an silai tin ko wa chung chuan do sang chuan tu chu mo mei thai falubok ki han ti chu ithil ti tum kha iti ani chuan ilubur kha kan kap dar vekang aron ti ve ta cheu mai le chutia be sei lo lutuk o room vungan a han sha ta wang chuan han che zui zel arem ta bi khat lo silai ko mor la chuan atin reng mai box si nen Kaphleia chan te hian an ti mai lo ani ti po a sha chiang hle a room vunga chui shwai te nge po in an ho tu pa che dan chu dik an ti bik lo awang chuan an lo ngoi chiap mai room vunga che dan ten om tak chu an zawai mai chuan an demin Pasalțha ve me vin rol thar a han king du mai chu mak an lo tle a chu chapa mi che theilo phwar loma om reng kutthla khan tum chu a Pasalțha zia lo hle in a sheboka chuta wal upa chuan e khai zan in thil thleng zet chu asa thla kher mai kan lal le upa te shat le khomi pui te shat tan phei chuan asa thlak lu dewani e hanti char pa chuan an kho Pasalțha le in nga na tia an lo soi ve chin Pasalțha room vunga chu azil ta maya room vunga po athin lung chuan pom lem lo ma se kho chung lama amwal photur zia sheranin ngai dam de chu adil vele ta zoka Kaphleia le achan te po chuan chutia ngai dam a handil ta ka chuan zan ina thil thleng zong hi helai hmuna hian top ngal ro se ti a wal upasoi chu thlop ve in boruak po azia om chho vele tamaya tlangwal te le wal upa te chuan chuta tang chuan Kaphleia hwai sen zia chu an mu chiang to hle ani an Pasalțha chuan vor kha lo ma chon ngai po ni se rol thar Kaphleia chu anung tol don lawani ti an mu chianga an mi man pa nge po chuan chu rol thar hwai sen chu mitla lo chau chuan alo thlir dau mai ani ro chu an han rel zunga mi som panga vel chu sajuk sa phurtur chuan an liam zui ngala room vunga chuan rol thar awanga zil atok chu alunga dam lo hle a an sapur tur la chu Kaphleia ka alani zui bok nen lung thulo tak chuan akal taw ngong mai ani Kaphleia chu engtin motak alati chu atum ru hle maya mual phau taka min siam tu chu anwam sarei bik lawang ti in
Vaibel don chu a han se ke deuh rap rapa Kaphleia te po an chan te thil ron ken manga an in hnop puar hnu chuan tlangwal then khat te nen chuan khaw chung lampan chuan an kal le ta nga la saphur tura kalte le Kaphleia te kyanga tlangwal kalte chuan Kaphleia te chan ho tan rwal zia le u naw piang mun ang maya anin hmangai zia chu mu in heng rol thar zet thi chu ralma apo an in phasan mai lo to pangle zo pui khomwan tu an lani do ne an tiril ru sap to mai ani Kaphleia ten kot chwa an han thlen chuan kot chwa chuan mi then khat chu lo om chavin Kaphleia nu ngur sangi le a chan te chung khat po an lo om ve boka lalpa le lalnu po an om hle thei to alawa lal in chwa san me vin upa chen khat te nen chuan ron chuak ve in an fapa te kalna mun hi an lo shat chan tu em awang chuan an ngai angam thei ngang lawani chutia an fa te himdam tak maya an han hmu le awang chuan an lo chap hom maya ngur sangi phei chuan a fapa chu alo kwa chota a fapa chu a chan mayang ti hlau thon na in akhat ani ber to maya chuta lal le upa ten mi pakhat an zinga ron tel ve akut hnung khir renga om le silai an ron putak nual awang chuan enge thil om ziani ta le an han ti a wal upa an zinga om ve pakhat chuan thil thleng tlang pui chu a han soi zara rol thar ram chuak te chuan sajuk le sakhi an kap ani ti an han shat me chuan an hlim tlang le dar hle to a Kaphleia po an hun tonin azir miao lo awang chuan hlado cham theilo bok chuan in a thleng le chu ani a ralu pahni le silai ba ka an mi man pakhat nen a khong an ni boka mi puite le lalpa beng chu a ver hle nge a chu thil chu lal in lama soi ho le angai awang chuan an vai chuan lal in lampan chuan an in zui ta dula ole bung sari na alo top le ta a han chiar de ngut hianin shat sareng po hi char swal pal hi lo ol khop meya ni chu wan chuanin char swal kha alo om le de nual mai theya han in siam reng kha boi thlak buk siam min lo chetiam cham manga ka inzir ve zela in ron soite min ron shilte wangin kalom em a diklaute tam takal omanga adik zokte athluk dik zokte athluk adik lauti ringot lavin chu tiang ka tiang chan char zok tur ani a ti ten min ron shil ula kadu a an thui tham deuh awang hianin han ngai to ngut a han char de ngut hi chuanin han lam swal le deuh nok te hi lo ol em awangin min lo sha thiam le sham turin ka ngen chewani ti chuan min lo ngai hlut sak ani ti ka shatin kan lom em a min lo like saka min lo ngai thlak saka min lo share sak zel turin kan ngen chewa kan la ron ti chwale zel tur thlenga min lo ngai thlak sak zel turin kan ngen bok cheu ani in zawai chunga kan lom lutuke